Khawvel hriata Zofate pho chhuak a, Mizo Nationalism rahbi sialtu Pu Leldeng, nang leh he ram tana martar te hre rengin khawvel hriatah he hnam zahawmna hi eng leh zualin kan rawn chhi zel e. Nang chu he ram leh hnam tan hian huaisen taka siamin i awm a, finna a thuam i ni a, i tumah nghet takin i ding a, danglam taka siam i ni. Zahna chibai kan buk a che. Kan hnam zahawmna vawnhim nan i kaihhruaina hnuaiah zalenna insual a, kan ram tan kan rilru leh kan chakna zawng zawng kan pe tih he khawvel hian hre mawlh rawh se. Kan ram hi kan hnam robawm a ni si a, tia i lo auna thu te hi Thangthar Zofate hian dik kan tiin mawi kan va ti tehlul em. He hnam thuthlung vuan chunga mahni nihna hmusittute hi mi zahawm lo ber an ni. Tia huaisen taka Zofate i fuihna pawh thangtharte zingah chhe malin a awm zel a nih hi. I hoa indin mnf party in kum sawmruk a lo thlen lai hian lei taksa boralna hmunah hian thlan khur chu nghak tawh mah la, Mizo hnam pa Pu Leldeng, kan zingah awmin i la dam reng e.